an ri in nu hi tun ma atanga tlangwal ho ria fauna ani awangin nula tlangwal thuruk hi hrema se a soi puan sak ngai lo chumini a Lianhnuna fe chu alo ho ma viau maya a in cheina korkha aril ruwa chuan a om deuh reng mai boka zan ri ei kham vele an ri in lama chuan a kal thuaya an ri in nu chuan alo mu vele nuna voin chu tleirol alo leng le a in khum lama te khan ava phei nge asin alo ti vara chu vele Lianhnuna chu an khum lampan chuan a phei thuaya a puan thua chu ava phela a in cheina thom no te chu felfai taka in thlep hian ava mu a han kewa akara le khaziak chu mu in a han chiar ta a mangai el I thom no kalakha karonda le ta I maflar phiar phel te kha kathiam ang tok chuan ka han phiar thale nuala ama ero chu I thian te fiam na mai maya I lo ruat ti ka hriatin poi ka tingot mai tuna po ila oilo fo ani chuan I maflar phiar kar en la ka samzai I mu ang nangma ilo lena I ron lam ka lo be se te lul nen ilo leng du mi asilawa nakin zana chuan lo leng ta che ears ti chu alo in ziak reng maya alom lutuk chuan kapi a han ti rengwata ani chuan enge ni nuna alo ti thuaya a chang lem lo na in an ri in nu chuan nuna chu alom ani ti a hriat puya alom pui ril ru hle nge ani chumi zan chuan Lianhnuna chuan Tlanthangi phut na kha ngai poimo in leng tur chuan a in siama a chuak ta ngala Tlanthangi te in avathlen chuan chal thua mate ho le tlangwal dang te chu fiam thunu iza soin an lo nui dur to maya aril ru te in zan in chu leng an tam to si a katlai deuh to bok vei nen kalut ve lo mei don em moni chu le ti te ngai to in mana an in kom na tual ko wa khan ading renga chuti lai tak chuan Tlanthangi chu ala hlum na lungte char turin pona chuan alo chuaka Lianhnuna chuan alo mu vele tlani zan in chu in vahlim om ve in kim hle elo alo ti fiam thu thuaya Tlanthangi chuan run deuh mai ni om hian chutiang kher chuan mitisu hlim phei zong kan hlim hle a kimero zong kan kim kher lo ilo lut ve don lom ni ti pa chuan akuta lungte chu a churi kewa Lianhnuna chuan taka tlani inhena hian lawm thu soi kabana sa em maya ma se hun rem chang a om hlei thei si lova heng imi khongai na le mangai na thil ti hi ka mu in tu in nge dot ti phalang le kei mi re thei tak mai hian kadam chung po in ka ru seng don em ni ati a atong zoi tiala Tlanthangi chuan nuna ilaka hian engma ka phut lova lawm thu soi po angai heklo amai ro chu mangai na nget le puitling tur ngei chu ka chatuan rawatan ka phut che ani ati a chuta Lianhnuna chuan ka mangai na sang berle kanun tlinglo tak mai hi kanaw pantet atang to khan I hnena ka da to a chu tu ma in an la son thei top lowang ama ero chu keya din mun chu heti hi ani awangin I hnena hian ti lan ngam har ka ti em thin ani ma se tu na chuan ti pa chuan Tlanthangi chu akwa an info don lai takin a in leng te chuan tlani lungte awawang om ve kan ron zon puyang che an ron tilung nung maya mangtha ti mai lo chu thudang soiman ani talo Tlanthangi chu azuang lut thuaya a in leng te in ti fing pui te chu limhmel putakin avakom le ta a aril ru chung rila ero chuan man mo taka atlan lu san tak Lianhnuna kha acham renga thingpui te luma changte an eizo nu chuan zante alo rei ta boka then khat chu an trin ta hloma chal thua ma ero chu in ti nei tu tak hian thian te ho nu po chuan ala thu ta khur maya Tlanthangi chu thu chan har pui mai zotin amen pui le ta maya atopa phei chuan tlani palai ron tir ta ila inu le paten lorem ti bok ta sela nangin engtin nge ingai ve ang le ati tarawa ani chuan uthuam chutiang lam reng chu kalangai tu ngai lo
eng po ni sela pasal nei po kan la hun ri lo hi ati san maya chutia an ti pa chuan zoi hian a hnai phei hrut Tlanthangi chuan a hlauril ruta hle maya nakina chuan tlani vailo minzial sak pe angem ati le ta dewa Tlanthangin peye khoi kalo zial sakang che a han ti chuan zial engemaw zat lai tur hi a ron phor rui maya hupurril rutak chungin zoin Tlanthangi chuan a zial zo fe tam maya chuta chalthua ma chu khu beng meu hian a thauri tuar maya chung lama kut suya ham zi wan chung hian khoi nge zan arei to om e mai ka watrin ve to ange mangtha o ati a Tlanthangi chuan chuti emoni don zan alarei hleinem leng ri la ni chu a han tikam tha a chalthua ma chu a thule ta taka thumu mal soitur po resi lovin a phun supa zan lai arte alo khon tak hial nu chuan a ho ve ta nge a atu ka chuan a ma dai zana in lawm thu an soi chu thar tho in chalthua ma chu Tlanthangi te lova fe tumin alo chuak ve ringot maya kot chua chuan alo ngak vunga fe tur zong an liam zo vek nu thlengin ala thu reng maya nakina chuan Tlanthangi chu Lianhnuna naw lalthua minen thingphur turin an lo chuak ta a an ni chuan uthuam tunge ilanga le tun thlenga lo la chuak lo te chu naw nu te ape khot lai tari ani long mo ti in an veng nu thloi chu an han dem fiam pa chu la chalthua ma chuan arun deuh hle maya nu thloi soite su nangma alom kalo nga che ati vei fuka Tlanthangin keimi ngak ini chuan local ta che hei thingkan phur don ani hi nui chunga a han ti chuan chalthua ma chuan thingphur tur om mu inami mi mu fe turin lawm kati ati nuwa Tlanthanghi te pahnih po chuan an kalliam san le tamaya chalthua ma chu a in ngai tu awanga a chofun chu naupang ada tira atlain thingphur na lama chuan aliam ve ta truanga an thom hriat tumin beng achikong tluana thom engma hriat zui tur anei tak si lo awangin Tlanthanghi te chu phaifu khian a han ko ruta an ni pahnih la chuan aron finang ti hlawin an lo haider lui tlat si a veng le lamatanga ho dai turin an thingphur tumna po chu an son pha ta hial nge ani Tlanthanghi le lalthua mi chu a u Lianhnuna chanchin hlir mai soin an hlim dun em maya lalthua mi chu ala naw pan deuh awangin a thing te chu a fom puya chutia an ti lai chuan lalthua mi chuan utlan ka u Lianhnuna nen hian in nei te u kati ati ta phong maya ani chuan thuami i a mai maya che i u hi nupui du om po in alan lo hi eng po ni se keini ang te chu du po min du khernang ati san maya lalthua mi bok chuan kanu po in mi te anga tlangwal re thei po ini lo hi heng ang biaku nge te hi an lo bai vai ve boka nei mai arem chang don lom ni ati fawasin a han ti le a chutia anaw thu soi a han hriat atang chuan Tlanthanghi chuan nuna chu chiang le zuala kom achak ta deuh thlata thingte a fom nga nu chuan an ho ve ta a in an han thlen chuan Tlanthanghi chuan an sum huna puan ata a an thingphurna a Lianhnuna chanchin an soi chu angai tu neu lain sumhun bangong phezau hi a han mu a tudang an ni aring phalo renga arin angein chalthua ma chu alo luta apuan ta na bula chuan aron chungah la tlani voin khan thingphura misoma azona zon mu zo hlek lovin a khoya khernge mo in phur tak le ti pa chuan akora chabet kai chu athian mala Tlanthanghi chuan ele kan lo nga reng che a i local har ta si a puan ta na lamin alunga len ta aniange kan lo ti maya sin a han ti a Tlanthanghi a fingin a fel boka tlangwal film khur lo deuh tan chuan fiam sual po a ol le ani ang chalthua ma chuan ti pa chuan a hnai hruawa a po chua chu awazut ta nuapa a thi or lai chu a han zut thlazel dona Tlanthanghi chuan thinrim taksi za pa mel pu deuh bok si hian
utruam hetiangin kutlei an chi ngai lo tongkam hi atok viawalom ti pa in akut chu apai thak sak throi maya chal thuama zaklutuk chuan kutin kan hlepte ang ati a akut zung tang chu azai pal le ta a Tlanthangi chuan utruam ana em avan poi em ti le tho arwala in chungah aidin le puan them vala in apem chu atuam saka chutia atuam mol mol lai chuan chal thuama chuan tlani ke chuan fe thul rak khopin kalongak che a ma se nang chuan enga ma min ngai si lova alati ta sham shama Tlanthangi chuan engtin ma achang lova ti chuan lo sul hon te po alo hun ta hiala chal thuama chuan khoi nge ka va ho te ang ati a Tlanthangi chuan utruam cho ei po ala hun si lova fe hong mo atur te hi inei thaviau zok ani lo mo a han ti zuya chal thuama chuan tlani ti lo lo te chuan miti te su a ti pa chuan amit a han ke khum saka an ri in lampan chuan a fai fuk pheita rut ruta chumizan chuan Lianhnuna te thian za ho chu zandang ang bokin an ri ina bok chuan an kal khom le ta trak traka Lianhnuna chuan denga voin khan tu lova bernge in fe tak le nula chu in lom ta em naktuka chuan kalo tel ve ang o a han ti a denga chuan khoi lama nula lom te chu kan thian thuama hian a lom ta em ka hrelowa nga zong a nga ngei khamole ti in achanga an ri in nu chuan voina thuama a fe hleinem alo ti thuaya an nui dar dara chumi zana an thian za ho an leng chuak ta chu kholaya len na tur ngai to in an ding khom lat lata an jinga chuan chal thuama a upat berwangin len na tur chu an han rona ani chuan khoya ti anga yam ni denga le than moya du na tlani te in ani mai don lom ni a han ti chuan an pan ta nga la Tlanthangi te in an han lu chuan apa kom tu upa ho chu khumlu chuata an lo thlandaya vaibel an lo pak khulai lai hloma Lianhnuna chu aza dewa wangin khum ai zembula chuan a thungoi renga upa ho zinga pakhat chuan tunge khalai thim tham zinga thungoi rengkha in nularim ivan hlatbik ve abula ngathian lo thuta chele a hanti vele chuan Tlanthangi nu po chuan ani te take a helama hian lo thu phei ve te fiam thu te po han tho le ta che a lo ti ve thuaya ani chuan a fiam thu han tho tur po ka hre to lo ka thal tui kang der mai a lo ti a an nui dar dara chuti lai tak chuan lianga hian sazu a lo tlan zai maya man tumin chal thuama chuan a han zuan vei chuta in chung fardona chuan atlan chia a akut azai na kha a han chukpal tapeka oi awana em ti pa chuan atuam na chu a phel ta duwa maya dengan e khai thuama a se ta che alo a han ti lai chuan akut na lam chu ana lo lam chuan a rek fan maya tap chaka chuan ngoi rengin a han thu tum ta mur maya upa ho zinga pakhat chuan thuama engti zia nge ni ta le ka se kha thi takang mo ti ni om taka thanglam i hoi tak vung mai alo ti a an nui hama Tlanthangi ero chuan chal thuama chu aza lutuk alawa thudang alo soi kai thuaya tho tran ni lam chu in lom tran to tak takila mole a han ti vele chal thuama chuan ni emole in lova kan fe ma saberanga atuka chumi telova atuk le a chumi telova atita zuwa maya an thian Lianhnuna ming chu alam ve ta der lo maya Lianhnuna zak deuh chuan tukver lam chu a thlir wanga chutia a thlir reng lai chuan eng in kap koi zor hi a han muta a tukver hongin a han hoi vela chum dum le chum war deuh rei roi mai hi an lo let but maya chum dum kara khopui ri chuan tlak thel kadom an lo tikal rui mai boxi a upa ho te chu mani in lam ngai to in an hong ta hloma Lianhnunan khoi nge keipo ka va hong nge a han ti chuan a thian te ho chuan ni e nuna nang lo va hong ro khai an tim maya Tlanthangi nu ero chuan e hong bik lo ve a
em atilovang chu ruah pawh a sur tawh si a i hu vek manang alo ti chul thunga Tlanthangi pawh chuan a hawng mai tak takang tih hlavin ani te take chu rial pawh a tlak tawh chu a chunek mai tur che ania tih pa chuan a meizuk lai chu a han pe a ti chuan hawng tabik lo chuan tap chhaka chuan an thu bial ta lai maya rial chu atla thum chur maya thi le ruah chu a velek ti mai tur hian a tel velek chawa nakina chuan ruah le rial chu a lo banga khodur kalsan van panga chuan thla chu a lo eng le ta un maya naw pang ho te chu kholaya rial tling vartiar tur te chu enin an rinak nak maya chal thua ma te lai lain in chung che na a rial tling vartiar tur te an au pui lung lai chuan Tlanthangi le Lianhnuna pawh chu thidal phena rial tlangin an lo in vom zeu boka chal thua ma pek chuan a zanin rial chu ka kenge ati a la chhum a hlum nana kholaya chuan a khai vir nula a tui farte chu a fop ang chut boka mutura an hon konga te chuan ala khai vir ta nul renga atuk chu pathian ni ani a zan lama ru asur wangin chumi tuk chuan khua athiangin ramlan dan te chu amoi em maya in khom tura kal nula le tlangwal te chu an kaldu dul maya chal thua ma ero chu nula in khom le khom lo thiarin leikapui tlang sanga hian alo hoi vaka nakina chuan Tlanthangi le Lianhnuna chu an lo kaldun ta rial maya Tlanthangin uthuam in khomang umiang ti a han som chuan ani chuan tun nge thu soidon denga pa emni denga pa ani zongin thu a soi rei thin emai atong trai rei boxi keini ang muddu deuh chuan a amen ma in mang kan lo nei man nual zela ning chunga in khom ai chuan ati lai mekin an ni chuan an kalsanta a anin khom bang hon konga chuan Tlanthangin denga solfa buron keng ula kan ina izayang umiang kathian biakungi le lian moi te po kalo somange ti in than moi te chu a han awa chutia an in som thom chu chal thua ma chuan alo hria a alo tum ve rana than moi le denga chu solfa bu kengin Lianhnuna te nen an lo kala chal thua ma po chuan aron fin thuaya Tlanthangi bula chuan ron in zepin zai chu an tranta a hlate an in thlan chok liama denga chuan nuna nang han thlang ve te khai a han ti a nunan keizong la han thlan tur po ka hrelove moyan han thlang te phot se ti a moya la thlan an sak zo chuan Tlanthangi chuan nuna thlang ve to la ti pa in mit mein a han zai rala Lianhnuna chuan ani le ka han thlang ve ange ar senki number zakwa somthum pariat na kan malam ram thingtin vulna tlang moi chul ngai lova chuan nun na tui damten aluanga van mi te len narama ti kha i han sata ang u a han ti a sang deuh muang kalfan rai mai hian an han sata a athlang tupa Lianhnunan atenor asa a ori chu Tlanthangi benga chuan atan athang khoka athin lunga chuan acham tarenga moi an titlang thewaniang chu voithum lai an non nuwa chuan khamlo takin an top thei ta rama chumi zan chuan Tlanthangi chu ro kholna eng emo awangin a in khom thei lova chal thua male denga chu tlai do tak maya in khom tumin biak in kot zola chuan an dinga ati thin danin chal thua ma chuan nula lam tlar chu ring fan wak hian a han thira Tlanthangi mel a mu lo awangin kirle mai a rotta a denga chuan kirle lul love a nula kan in khom chan hleinem tiro ilutang ti pa chuan a kalsanta a chal thua ma chu Tlanthangi rim tu chuan athima war thulovin a pai hole ta truang maya atuk tho tran ni chuan a ma dai zana an lo rot lok to angin Tlanthangi te lova fe tur chuan kot chua an in nga khom hloma Lianhnuna ero chu chal thua ma khan a soi tel ve lo awangin ke hian tu nge mo ka nga ve le kal mai te ang ti in a thian te chu a liam santa a Tlanthangi chu tuk dang a in a tlai dawa
ka lawm tur nuna te chuan min lo ngak rei to om mange ti rau chung hian kot chhuah chu a lo thleng ve ta a o khonge kan vala kim lo ve ti pa chuan an chofun te chu a lak saka a phura chal thua ma chuan kan vala kim lo ve ti lema nang pakhat ke pahni denga le than moya kan kim lawm ati a vei nui vur vura Tlanthangi chuan ani takmo ti rau ikalang miang ati an liam ve ta thlam an zuk thlen chuan Lianhnuna chu ama lova ama chawin alo bung varwa wa maya Tlanthangin a han mu chuan aril ru ana hle maya roi khat theu kan in roi nu ke chu kabang mayang nuna ngai dan po ani lo takin ati ril ru neu newa ril ru kim lo takle she om ti tak chungin alom te ho fiam thu soya chuan in ti hlim atum ram rama alom pa te ro chuan an lom nu ril ru she om tak tuar chu nidang aya akom nom lo chuan na an shelo ti chuan tlai alo ni hon konga chuan Tlanthangi chu chal thua ma chuan a choma anui huawa Tlanthangi chuan amit mei renga wangin Lianhnuna alo la ho lo ti chu a hre renga nakina chuan uthuam mikal san mai ro thing tua chop ka han fomange a han ti chal thua man thing chu ka fom puyang che ati po in Tlanthangi chuan ni love hei fe hon hun lai ani then khat ten min ron mu zongin a fel lovange a reng thu nunga kapa po alo la ho dona ngai salo takin alaron ngayanga a fel lawange ati chal thua ma chuan ole chutia ipa I hlau si chuan ati akal santa reilo te nu chuan Lianhnuna chu alo thleng ta thuaya fangma tuai nal deuh mai panga hian chol thruai nan ti in Tlanthangi ming chu nal fashan hian a ziaka a phak le tak thut si awangin ak thale ti chuan muang chang chuan an in chom hong ta Tlanthangi chuan nuna vo in chu ilo fe don emo ka ti an loma tel su ti tu I nei deuem ni a han ti Lianhnuna chuan soite su tlani in loma hian telve ka chak ema ma se han telve ngam na chi ani hleinem ilom pa te omdan hi isia anga vai khat ma somder na po ka reng lova thian in kom ria na po thu mun kan ni chu wangin na ka ti ka re thei bik wanga ka ruat lo thei lo ani ma se ilom te kianga chuan soile kher suang che o ati mit tui parol trawa chutia a han ti chu a han enin Tlanthangi chuan a khongai em maya nuna keima thiam lo ani englai ma iril ruti nat katum lo te lul nen anni ka loma wanga chuti taka iril ru ana ani chuan tha ka han su zote te anga ka ban sanange kan pahni chawin kan in lom don nia a han ti nem diai mai chuan nuna chu a nem zo le mai Lianhnuna chuan bang love tlani ka thian te hi ka thik po ani lova in lom hi ka soi sel bok hek lo ama ero chu thian te theu min han thlei thalu tuk hi chu amak ka ti mai ania ban san lul su ang che me chetan tlangwal ngal thachak te chu an hlua lom ama ero chu I fe ho na piangin min han chol throi thinang che keipo in ka hon masak chuan ka chol throi thin don chenia ama ero chu kan penga chi ani lovin zahleya te peng khiang buk bula ni jok ro se ti in phim khur tak hian acha Tlanthangi chuan ni tlai tin atan o ati ve boka reilo te emo anti chungin kot chua chu an lo thleng ta reng maya mangtha o ti mai lo chu engma an soidun man talo an in ena an in nui se maya ma ni in lamve ve panin an in thenta